movie bultana chuan America khote takte a hian luikama michen khat chu an picnica thokle khata mishing chuang ommi alovin loya chuan longhi an lampan chuan ron kala mase longchunga thil oman mu chuan an thin a thong takzet longchunga chuan mithi ruang cheto tak mei chu lo oma ruang chu a chena sa to hlea rang takin chulai muna police chief John Hawkins chuan chulai mun chu aron thlenga Hawkins alo kalma chuan forensic officer koni chu chulai muna chuan alo thleng to a Hawkins ne na chuan ruang chu achiat na sat to thu alo shilmol mula ruanga chuan ru mu tur po om to lowati sa che om case makdanglam tak mai ani tuemoin aru te chu an la chuak ani arinoma chutianga ti chu thil theilo ni om taka ngai ani boxi ruang chu postmortem tura thonani a Jacob ti mingpu doctor chuan ruang chu postmortem a ati zonu chuan Jacob chuan Hawkins ne na chuan alandan chuan mi tuemoin film khur takin aru te chu an la chuak ani ma se thil mak tak mai chu he ni engtinge chutiang chuan an ti theini ta ang Jacob chuan ruang chunga chuan thosi ang tak mai ran nung hi amu boka chu ran nung chu Jacob chuan bom chunga chuan a khunga Hawkins chuan koni chu bom chu pea uluk taka da thaturina ti a finfia na konga alo tong kai mial takin an ti ni chu mi thi chan chu shiat ani theina turata na an ti ni koni chuan chu mi thiming chu a hre chuak theita thoya chu pa ming chu Dr. Colperson ani a scientist ani kum khatliam ta vel khan chulai muna tur chuan alo kala athom no le walete chu longa chuan an mu a university a professor na alo thok to boka ma se engkim chu kal sanin chulai lui kama chuan aron omta ni ram noya chuan Hawkins chuan he case uluk taka chuizui turin chu paina chuan akalangai don ta a anua chuan mekti mingpo mei che pakhat he lo lang ve lol meya Hawkins bial nu lui chu ni mek chuan police tan ram hnuai guide na chu athok thina Hawkins chuan mek chu mu in case chungchang engkim chu ashil shia a mek chuan chu scientist chu lo shia kum khatliam ta vel khan mek chuan scientist pa chu abung ruwa vel alo thiar pui to nge a scientist pa chuan eng experiment emo ati mekani ti chu shebok ma se eng experiment nge ati chungchang chu a thiam vak bik lova Hawkins chuan mek chu arwala kal tur chuan ati a case chu uluk le zwa zo ka an chui zui theina na ti ni mek chuan rang takin a lorem ti ve maya Hawkins chuan Jacob po chu local ve tur chuan ati a chui zui tura an kalma chuan Hawkins chuan finfia na then khat chu ala khoma chuta chuan boina dang an nei le ta scientist chuan Fanu pakhat alo nei reng mai kum khat liam ta vel khan abo to a tun thlengin an la zong chuak theilawani atuka chuan Hawkins mekle Jacob pate chuan an bung ruate nen ram noi lampan chuan an chuak ta a scientist pa kebin an thlen theina turatan chuan an jin kong then khat chu longmanga an zo angai dona konga an thanglai chuan koni chuan aron phone thut mai koni chuan kharan nung scientist taksa a an mu kha nimin khan athi to a voina aron nung le ringot aron ti a koni chuan he ran nung hi endik turin lepa ka thondona mi aron ti a ma se Hawkins chuan kalole thun ngak ro atia koni chuan soizelin scientist Fanu abo khan anu puiril ro chu boy zo veka thathum chung chu damdoina da ani nge a apasal chu Fanu bo chung changa mo phur tu ani thu chu a soireng bok zanalo ni chuan Hawkins mekle Jacob pate chuan an tumram chu an thleng theita a luikama kebin moi tak mai ni thin po chu inchi bayom le lom tak mai achang zota tu main an tlo po ngai lawa tu main an ngai ven ngai heklo mek chuan amu chuan aril ro shi om hle maya achan chu kum khat liam ta a helai muna akal kha chuan helai mun hi amoi mmc a Hawkins chuan mekle Jacob chu pona lo omri tur chuan ati a in chunga chuan a lut ta a lo om lo ti chu awa muta a an aw vela oman lo om tak mialina ti a ma se in chung chu lo re duak mai bungrwa le furniture te chu an lo let pheng phung maya chulai muna chuan
hun rei tak chung chu tuma anum to ngai lo ni ti asiata Hawkinson en di kwalvel nu chuan thil makdang lam deuh mai amule ta in chung che deuh sek mai chu nun na nei ni om tak hi ni a Hawkins chuan room pakhat hi awa mu a kongka chu thataka kharani kongka chu hong du ri lawa ponlama mekle jacopa omte chu a kowluta zan arei to sinen chu wang chuan ram noya letle chu a fu in an ring lawa chulaya zanria mai chu an rotta a chulai mun chu amakin chi bai omna riau hi neya inan han lu po chuan thom le riwa mak tak tak te chu an shia a Hawkins chuan engma lo tur om lo ania sazu le che pathom vel mai mai niang ati a ma se ni na taka chuan a lo om ru riau mai ni chu cabin light chu aron eng zuk zuk maya chu wang chuan chulai mun chu atiral chi in ati chi bai om tak zedani in noi lam kongka chu an mu chuak le ta a an mu chu chuak donin alang si lo chu wang chuan en chian chu an tum le ta a in noi lama chuan eng pek chhuana khol lian tak mai hi an zuk mu a khol mak tak mai ni industrial charger lian tak te po ani du mel hi a chu khol chuan engang chiang e ti thei ti chu an che thiam phak lawani ma se chu machine chu arap omin thilati thei mel riau mai buk si Hawkins chuan helaya an kalma a research alo ti to kha tapo khan hetiang khol hi soirik alo ni to a chaukan han en le chuan he hi an mu chuak le ta chauka almera tang chuan chunglam panga chuan enge mo hi achawa anrin dan chuan he ina khol pui ber chu chunglam pindana chuan a omani an ring ta a ama Hawkinson pindan an khar amu khan hongta Hawkins chuan a thian te chu akawa a chunga chuan an lut ta a banga te chuan thalak mak deuh deuh mai hi aloin tara pui thona le asa khwana kai noi eng amo thil hi alo om nuai buka science ne na ingkung kai thil po om tel nual bok science le black magic in chopol thil ang ber mai thalak chen khat chu en mai po a rap om takheni a chutia an in chian lai chuan jacob chu mai mom hian amaya aron se a laule khor chukin jacob chu pona chuan atan chuaka Hawkins chuan koni chu a phona he in makle hlom takhi tu saknge shat lo tumro ma se in chunga tanga electromagnetic radiation wang chuan a phone signal chu bota a Hawkins le jacob chu mek wang chuan boy rukna an nei pa boka ani na taka chuan Hawkins samain meki hi jacob bial nu ni china ton thlengin alam hangai renga chu thil wang chuan an pathumin kar bo ruak chu tlemin anuam lo dewa muturan hanin siam chuan Hawkins chuan an pathum chuan room khata mut mai chu tha in a sia a lo menge mo an lo tong pal ani ponin thurwala an ma chon theina turina ti ni ma se mek chuan ke chu room shan ka do atita thata in pani kyanga hian ka theilawang ati a zana chuan jacob chu adam lo tawak mai momin ase wang kha ani mai theya amu lei the re reng lo maya mek chu Hawkins room a chuan awakala achan chu angai dan chuan chulai muna chuan tharau swal thil ti thei tak a omani ram noya po zan tam tak amai na lo riak ve to thina ma se chulai mun boruak chu adang lam emema ram huai tharau swal engmo tak chu om nge yani an ti dun zela anin nim nai tanta anin nai ton ta hle maya in chung tang chuan ama in leilon hi aron tla top maya jacopadin mun chu a thalo zual so thle maya alandan chuan ama ni tolovin engomu takhiana lu chil niom takani ponnama tang chuan thom alo om thuta Hawkins chuan rang takin thomno chu in bela manroking chung chuan pona chuan a chuaka meiche pakhat hian silai hian alo tin reng mai chu meichha chu tu dang ni lovin Linda ye ni Dr. Kul persona nupui ani a pasal chin shat lawa ombo zong tura chulai munaron kal chu lawni Hawkins chuan police kani i pasal ruang chu luya charani atia Linda chuan anni ho chuan antina don lo ti chu hrethiam ta asilai chu ada thlata anhanin bevela mek chu inhwaya chuan a chuka cabin karen chu engtin tinamo alo en thei tak mi alina ti chulaya chuan no pangtha rap om deuh mai hi lo lang mek chu ron zuya mek chuan no telem hi mu kenga Hawkins chuan jacopa lo ti chu muta
zong tur chuan ponlama chuan a chuaka ponlama chua chuan inchung lam room atang chuan thomak tak mai hi a hrile ta Hawkins mekle Linda chu inchung lam pan chuan an kala Jacob chu khol mak tak mai a hian alo tang reng mai engtin tin mo an la chuak thei sha ma se Jacob chu ama po ang to lo enga mungai to ding tak ne yang mai hian alanga chuti lai chuan Linda chuan a Fanu bo ori chu ashita inchung lama tang chuan anu chu ron kawa Jacob chu khol atanga an lak chu anu chuan Hawkins le midang te chuan zo nan zota engtin ye khol chu aronin on inchung pindana chuan engti turin ye chauti ten zota Jacob chu hlau thong tak le chaklo tak ang mai hian alanga engtin ye hetiang thili athen ka shelo atita chiam maya Linda chu khol bula din chuan tlema hlau thong deuh hian alanga mek chuan he khol hi enge ni chia isere rengem aron ti a Linda chuan he electromagnetic machine chi khatania magnetic chak tak mai siam na tur konga man thinani mishing tan phei chuan hlom tak le nun na hial chan theina ni a ati a Hawkins chuan Lindai chu banga thalak hlom le maksak tak tak intar omna pindana chuan a hruaya Linda chuan a hmu chuan a hlau em maya a pasal nen chuan kum som an lo cheng dun to a heng thil te hi a pasal te ni lo ti chu a hri chiang he ni in ring tok tak chuan he thil hi ka pasal thil ti ni lo eng thile mo hlom takin ka pasal hi a lo thunun ani mai thengem atia Hawkins chuan laptop siam mu a password alawinda ahong thei talawa Linda chu hon thei na tur password adila engman ti ma chuan tukvera tang chuan in pon lama chuan call loading reng mai chon ba muta dam thapa ngai tak mai ang hian alo oma lau thong tak chungin pon lama chuan atlan chuaka amu swal satya ni lovin call chu alo ladam tak tak mai Linda chuan thinrim tak hian call chu abeng ta sok mai ma se call chuan engtin ma achang le tlawa I thinrim hi thil om takani Linda idu chuan min beng le ro atia inchunga chuan lutin thamuang tak chuan an tho ta a Hawkins chuan hun hei chen khoya ngei om bodai helai hian enge thleng tinge he in hi hetiang hian om noi luikama an mu longa kola ruang chungchang po chu shilta a kola chuan chung thil chu nui chung hian alo changa ani chuan khol chungchang zo na chu ainga ma chu thatak chuan a chang lawa police station na tang chuan koni chuan Hawkins chu biak po tumna salhe maya kharan nung ruang taksa a an mu kha alodam le mai ni lovin pahnia chang tatlat mai a chan chu kola khol kha ani theni Jacopadin mun chu a thalo zwal tel ti kan mu theya a taksa te chu maktak mai hian aron danglam chhauta zela a kutin te chu adang aron chorbela hadang le ru dang te chu aron ombel ta zel maya ain thak danglam chakhle mai heng thil hi khara dia son machine wang kha ani arin Hawkins chuan call chu zona tam taka zota ma se call chuan achang thamu mal lo hle mai Linda chuan khongei kaltia zo po chuan zona chu chang mu mal thei chuang lawa Jacopala chuan call thu soi chu azom thalhe mai achia lo niom tak chuan a oma Linda chu Jacopakyanga chuan kalnain atak sain thak danglam chak tak me mu chuan a hlauta eme maya Hawkins le mek chu shil ngalwat Jacopa tak sain thak danglam na satak mai an mu chuan chulai mun chu rang theang bera chua sanangai ti an shingala ponan chua chuan chulai mun anon kalna long chu alo bodai mai Hawkins chuan call chu aring hel zwal ta sau mai ma se call chuan an thu soite chu fiam thu tho nan alo hmanga Hawkins thinrim chuin thunun theita lo call chu na tak mai hian a nek ta chora boina engma athlen chunzom theilo na turin an phuar hlom ta a Linda chuan helai muna hian mi tu emomin pui theitu tur anom shimang ti in asoya Hawkins le mek chu chulai nai vela mi omzong tur chuan an chuaka camping site pakhathin bathlenga bungrua lo tam mai ele in tur te polo omnuala ma se chu kem chunga chuan ruang hi alo let pheng phung mai an pani chuan chulai muna tang chuan an tlan chirang hle maya chung thilan mu wang chuan mek chu aluak borbor Hawkins chuan bengdai antum ngala ma se mek chuan karai lom ron tita a ifa kapayani atia chuti lai chuan kebina chuan Lindai le kola chu an oma Linda chuan thil omdan chu an ngai to chiang yala kola chuan thudik chu athup botlatani ti a hrithiam ta kola laptop password a chuan tinkerbell ti chuan chua laptop chu roin hong theita ani na taka chuan call chuan tinkerbell ti in a lo ko thina anen vel nu chuan laptop sa chuan thil hlom tak mai he muta kola chuan mi engamo zat experiment ti nan chuan alo hmanga call chunga lu to pho chu
ti dang lama omin anon chuak le thina tharau swal chak tak hian athunun ni om tak hian an lang thin Linda chuan kola ngei po chu khola chuan akal tlang ve to ni ti chu a thithiama luya ruang an charkha kola ruang ngei chu ni tuna kola an mu hi chu apasal nilavin apasal suak zok ani Colin asiam chu azok chu ni video a chuan Linda chuan a mu chiang le zwala kola chuan a Fanu ngei po chu experiment ti nan chuan alo ti hlumani chuti lai chuan kola chuan Linda chu ruma chuan aron kalnana athil ti tura alo in rol boy lo na ta na ti ni Hawkins le mek chu ron let le in kola chu omna chuan alo om to lo ti chuan mungala Hawkins chuan mek ne na chuan pona lo ngak tur chuan ati a in chunga chuan lo om le om lo ava en phot don ani silai akenga in chunga chuan luta a jacob taksa chu achung lama tang chuan aroin honga thilmak tak mai hi taksa chunga tang chuan ron chuaka chu chuan Hawkins chu ron beita a Hawkins chuan a theina zong nen chu thil lo om tak mai chu lo beile ta chulai taka chuan meganipo ron lut ve in chu thil chu ron kapin athatta a chu thil lo om tak mai a mu chuan Hawkins chuan thutluk na siam ta chu khol chu ti chiat vek chu tha ina shita a boina zong chin felani theina ta na ni mek chu a him theinan pona chuan a kaltira khol hal tur chuan in buat sai tanta a petrol e bomte chu la a Lindai chu sei puikeng chung chuan ruma tang chuan ron chuaka kola chu eng ti kong zong po ti hluma tumani in hnuai thlen chuan a Fanu khol chunga lut lai chu mu a Linda po chu khol chunga chuan a lut ve ta a achunga po chuan thil thalo tak mai chu thleng ve ponlama chuan chu kholina ati danglam hote chu ram hnuai khoilai lai emo tang chuan kebin lampan chuan anon kala mek chuan aka thei ang chu lo ka phlum zela ma se omzia anei lo achan chu ram hnuai tang chuan chutiang mi mak tak te chu chak tak takin anon kalbel zel si a in hnuai chuan Hawkins chuan petrol chu mu a chuchula in chunga chuan a chhota a Lindai taksa po chu alo in thlak danglam na sato mai chuwang chuan mek chuan ani po chu silaya kapin atha angai ta a in chung pindana chuan kola le Hawkins ati chu anin swala anin beife a kola chuan Hawkins a kutzung tang pani chu se chum saka Hawkins chuan thirtiang mangin kola lu chu avwa a hun tha nei vele Hawkins chuan khol chu halta a mei chu kang thadu hle mai chuwang chuan Hawkins chuan mek chu pona chuak turin ring takena awa mek chu chuaka mase kola chu aron thole ta Hawkins chu aron mana manbe tlat atumani thokle khata mei chu ron al zuain in chu kang ta vek maya mase Hawkins chuan anunna ahlana ngai pha ta ni mek chu ama chau chuan anita anthil ton zozai te wang chuan a chaw tak zet thariat nuwa chuan mek chu aina himdam takin a omti kan mule theita a koni chuan Hawkins a bungrua then khat aron ken saka konia kalrual chuan bungrua zong chu hal ngal vek anua chuan mek chu thingnuaya alo thireng ti kan mu a aumzia chu meki dik tak kha chu athi to a he hi chu kholina asiam chwa meki zok ti na ni apuma nau te pai mek po chu mishing pa ngai ani don lo ti chu chiang ngal vek mai ti chuan movie chu lo top zuita ani video hi mu no mi ti chuan lo like la channel hi lo subscribe donia video dang mu nom tak nen kanin mule theu donia